Awle, a hmasain tuna kan chhiar lai kan ngaihthlak tur hi chhiar laiin khuangkhir hlit hram a bengchheng deuh hlek a, a ngaihthlak a hreawm deuh mai thei a, in lo hrethiam hram dawn nia. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung khat chhibai bukna pawla Isua Krista bawi tirhkoh ni tura koh Pathian chanchin tha hril tura tihhranna chuan Chu chanchin tha, a Fapa kan Lalpa Isua Krista thu chu Pathianin hmanlaia lehkha thianghlimah chuan a zawl neite kain a tiam tawh a. Ani chu tisa lam thuah chuan Davida thla apiang a ni a, thianghlimna thlarau lam thuah erawh chuan mi thianghlim zinga ta a thawh lehna chuan Pathian Fapa a nih nasa takin a hriattir a, a hming avanga rinna chu hnam tin zinga mi awitir turin amah avang chuan khawngaihna leh tirhkoh nihna kan chang ta. Chung zingah chuan nangni pawh Isua Krista kohte in ni a. Rom khuaa Pathian duh tak Mi thianghlima awm tura kohte zawng zawng hnenah Pathian kan Pa leh Lal Isua Krista hnen ata khawngaihna leh remna inhnen a awm rawh se. Paula'n Rom khua tlawh a chak. Khawvel zawng zawnga inrinna thu a than avangin in za a chunga ka lawmna thu Isua Krista zarah ka Pathian hnenah ka sawi hmasa rih a ni. Ka tawngtaina te chuan bang lovin in hming ka lam fo va, tunah tal hian in hnena ka lo kalna turin Pathian thu thua zin hun remchang ka hmuh hram hram theih nan ka dil thin tih a fapa chanchin tha a ka thlarau a A rawng ka bawl thin Pathian chu a hretu a ni si a. In nghehna tura thlarau lam thil pek eng emaw ka pek theihna tur che uin hmuh ka chak hle si che u a. Chu chu inrinna leh ka rinna in ka inthlamuan tawn theihna tur ka tihna a ni. Tin, unaute u, Zentel dangte hnena ka thawhrim rah ka hmuh tawh ang bawkin nangni zingah pawh rah te ka hmuh theihna turin in hnenah vawi tam tak lo kal ka tum tawh tih inhriat loh ka duh lo va. Nimahsela tun hma zawng khan dalin ka awm fo thin a. Greek mite leh Awze mite hnenah bat ka nei. Mifing leh mifing lote hnenah pawh, chutichuan nangni Rom khua awmte hnenah pawh chanchin tha ka theih pa tawpa hril turin ka inpeih reng a ni. Chanchin tha thil tih theihna Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiangte tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirah Juda mi tan a ni a, tin, Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Chumiah chuan rin leh zual nan rinna in Pathian fel zia chu a lo lang a, mi fel chu rinna in a dam ang tia ziak ang khan. Mihring fate sualna thutak fel lo taka daltute Pathian ngaihsak lohna leh fel lohna zawng zawng chungah chuan van atangin Pathian thinur a lo lang a ni. Pathianin a hriattir tawh avangin Pathian chanchin hriat tur mi chu an rilruah hriattirin a awm si a. A thil hmuh theih loh, a chatuan thil tih theihna leh a Pathian zia chu khawvel siam tir ata fiah taka hmuhin a awm a, thil siamah chuan a lang a ni. Chuvang chuan chhuan lam tur an nei lo. Pathian hre siin Pathian angin an chawi mawi lo va. Lawmthu pawh an sawi hek lo. Thil lawi lo an ngaihtuah ta zawk a, an thinlung a chu a lo thim ta a. Finga inngaiin mi ah an lo chang a, thi thei lo Pathian ropuina chu thi thei mihringte leh sava te, Fulia fate rannung te lem angah an chantir ta a. Chuvangin an taksa zahthlak taka insiam tawn turin an thinlung chak zawng anga thil bawlhhlawh tih phalin Pathianin a hawisan a ni. Pathian thutak chu dawt a chantirin a siamtu biak aiin a siama chu biain rawng a rawng an bawl ta zawk si a. A siamtu chu chatuana fak tlak a ni. Amen. Chumi avang chuan Pathianin zahthlak taka hur phalin a hawisan a. An hmeichhia te meuh pawh an awm dan pianpui chu dan lo anga awm turin an inti danglam si a. Mipa te pawh hmeichhe hman dan pangai bansana hurin an in it a. Mipa leh mipa tha lo takin an inti a. An sual man hmuh tur chu anmahniah an hmu a. Tin, Pathian hriat an duh loh avangin thil mawi lo te ti tura a duh loh zawng rilru neih phalin Pathianin a hawisan ta. Chutichuan, fel lohna zawng zawng te, sualna zawng zawng te, duhamna zawng zawng te, suahsualna zawng zawng te in an lo khat a. Itsikna te, tualthahna te, inhauna te, bumna te, nungchang tha lo te in an khat a, se sia thulak hmang te, mirel hmang te, Pathian huat zawng te, intivei te, chapo te, Mi uang te, thil sual thar ti chhuak tu te, nu leh pa thuawi lo te, rilru nei lo te, thutiam bawhchhe tu te, hmangaihna pianpui nei lo te, khawngaihna nei lo te an lo ni a. Chutianga thil titute chu thizia reng an ni tih Pathian ruat chu hre rengin anmahni changa ti pawh ni lovin midang ti thinte chungah chuan an lawm bawk thin. Bung hnihna, Pathian rorelna dik. Chuvangin aw mihring, mi sawiseltu, tu pawh ni mah la chhuan lam reng i nei lo ve. Midang i sawiselna ngeiah chuan nangmah leh nangmah thiam loh i inchantir a ni asin. Nang sawiseltu pawhin chutiang thil te chu i ti ve thin si a. Chutiang thil ti thintute chungah chuan Pathianin a sawiselna chu thu dik tak lam zel a ni tih kan hre si a. Aw mihring, chutiang thil ti thinte sawiseltu, nangin chutiang chu i ti ve bawk si a. Pathianin a sawiselna che na chu pumpelh i inring em ni? A nih loh leh Pathian thatna in simna turin a hruai thin che tih i hre lovin, a thatna ngah zia leh a en theih zia leh a dawh theih zia te chu i ngai nep em ni? I luhlul leh i thinlung khauh avangin thinurna leh Pathian rorelna fel tak lo lanna ni atan chuan i chungah thinurna i khawl khawm chawp a ni. Pathian chuan mitin an thil tih ang zelin a rel sak ang. Thil tha ti fan fan a, ropuina leh chawimawina leh boral theih lohna zawngtute hnenah chuan chatuan nunna a pe ang. Amaherawhchu, kawhmawh bawla thutak zawm lova fel lohna zawm zawktute chungah chuan thinurna leh thinrimna te, hrehawmna leh lungngaihna nasa tak te a awm ang. Mihring thil tisual apiang te thlarau chungah a awm ang. Juda mi thlarau chungah a awm hmasa ang a, Greek mi thlarau chungah a awm leh ang. Amaherawhchu thil tha titu apiang hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, thlamuanna te pek a ni ang. Juda mi hnenah pek hmasak a ni ang a, Greek mi hnenah a ni leh ang. Pathianin mi duhsak bik a nei si lo va. Tu pawh dan nei lova thil tisual chu dan lo bawkin a boral ang. Tin, tu pawh dan neia thil tisual chu dan a rorelin a awm ang. Dan hretu mai te chu Pathian mithmuhin mi fel an ni lo va, Pathianin kan chanchin tha sawi anga mihringte thuruk Isua Krista hmanga ngaihtuah niah chuan dan anga titute chu mi fel a chhiarin an awm zawk ang. Dan nei lo zentel ten mahni thinlung pianpuia dan thilte chu an tiin chung chuan dan nei lo mah sela anmahni leh anmahni danah an innei chawp si a, an thinlungah dan thil tih ziak a ni tih an entir a, chu chu an chhia leh tha hriatnain a hriatpui a, an rilru te chu a inhnial a, thiam loh a chantir thul a, thiam a chantir thul a. Juda te leh dan. Nimahsela nang Juda hming pu i ni si a, dan chu i rinchhan a, Pathian i chhuan a, a duhzawng i hriat a, dan thua zirtirin i awm avangin thil tha tak chu tha i ti a. Danah chuan finna leh thutak awm dan i neih avangin nang ngei Mitdel te hruaitu, thim zinga awm te entu, mifing lo te tifingtu, nausen te zirtirtu ah ni ah ni ah i inring a. Chutiang i nih a hnuin nang midang te zirtirtu nangmah i inzirtir lo maw? Nang mi ru mi Ruk ru lo tura hrilhtu nangin i ru thin maw? Nang mi ui re lo tura hrilhtu nangin i ui re thin maw? Nang milem hawtu nangin milem biakina thil te i ru thin maw? Nang dan chhuangtu Nangin dan i bawhchhiat avangin Pathian i ti hming chhe thin a ni maw? An ziak ang ngei khan Pathian hming chu nangmahni avangin Zentel te zingah tihchhiatin a awm ta a nih hi. Dan zawmtui nih chuan serhtan chu a sawt tak zet a ni. Dan bawhchhetui nih erawh chuan i serhtan chu tan lo ang mai a lo ni tawh. Chuvangin serhtan loh miin dan thuruat te a vawn chuan a serhtan loh chu tan anga ngaih a ni dawn lo em ni? Tin, mahni pianzia a serhtan lohin dan chu a zawm kim chuan nang lehkha thu leh serhtan dan bawhchhetu a sawisel dawn lo che em ni? A lang maia Juda mi ni chu Juda mi tak a ni lo va, a lang a langa tisa maia serhtan chu serhtan tak a ni bawk hek lo. Amaherawh chu a lang mai ni lo va, Juda mi ni chu Juda mi tak a ni. Tin, serhtan tak chu rilru lama tan a ni. Lehkha thu maiah ni lovin Thlarauah a ni. Chu mi chuan mihring fak a hlawh lo va, Pathian fak a hlawh zawk a ni. Bung thumna a nih leh Juda mi chuan sawtna enge neih chuan bik? Serhtan pawh enge sawtna? Kawng tinah a sawt hle. Pathian thute an hnenah kawl tirin a awm avang a ni ber a. Mi thenkhat ten rinna nei lo mah sela eng nge maw ti chuang le? An rin lohna chuan Pathian rinawmzia engmah lovah a siam chuang em ni? Hnai lo ve. Pathian chu mi dik tak ni sela. Mitin erawh chu mi dawthei ni zawk rawh se. Nangin i thusawiin thiam i chan theih a, rorela i awm pawhin i hneh theih nan tih ziak ang khan. Nimahsela, kan fel lohna hian Pathian felna chu a tih lan mawi zual leh theihna chuan enge kan sawi ang? Pathianin mi a hrem hian mi fel lo a ni em ni? Mihring dan angin ka sawi a ni. Hnai lo ve, chuti a nih chuan Pathianin engtin nge khawvel ro a rel ang? Nimahsela ka dawt thu sawi avanga Pathian thu dik zia amah ti ropui khawp hiala a lan leh zual si chuan engati nge kei pawh misual anga thiam loh chan tirah ka la awm ni? Engati nge mi heka mi thenkhatin sawi loh pui mi sawi tir angin thil tha a lo thlen theih nan thil sual i ti ang u tiin kan sawi zawk loh. Chutiang mite chuan thiam loh an chan chu a fel a ni. Tumah fel an awm lo. A nih leh an ni aiin kan tha chuang bik em ni? Hnai lo ve. Juda te leh Greek te chu sual bawi a awm vekah tun hma lamah pawh kan puh tawh kha. Tumah mi fel tak reng an awm lo. Pakhat mah an awm hauh lo. Tumah hrethiam reng an awm lo. Tumah Pathian zawng reng an awm lo. A ni lo lamah an peng ta vek a. Engmah a tlak tlai lovin an lo awm ta vek a. Tumah thil tha ti reng an awm lo. Pakhat te mah an awm hauh lo. An hrawk chu thlan inhawng a ni a. An leiin bumna thu an sawi a. An kam chhungah rul tur a awm a. An ka chu an chhe lohna leh thukhain a khat a, an ke chu thisen chhuah turin a pen chak a, an kawngah chuan boralna leh hrehawmna a awm a, thlamuanna kawng pawh an hre lo. An mit hmuhah Pathian ṭihna reng a awm lo tih ziak ang khan. Danin eng pawh a sawi apiang chu dan thu thu a awmte hnenah a sawi a ni tih kan hria a ni. Ka tinreng a chip theih nan leh khawvela mi awm zawng zawng Pathian rorelin an awm theih nan. Chutichuan dan thil tih avangin mi tumah a mit hmuhin thiam changin an awm lo vang. Dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Rin avanga thiam channa. Nimahsela, tunah dan leh zawlneite hriat tir angin dan lova Pathian felna chu tih lanin a awm ta. Chu chu Pathian felna, Isua Krista rin avanga a ring apiangte hnena tih lan a awm chu a ni. Danglamna reng a awm lo va, mi zawng zawngin thil an tihsual tawh an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Chung ringtute chu Krista Isua-a tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawn a, thiam chantirin an awm a, Pathian dawh theihna a hmanlai sualte hai dera a awm avang khan Pathianin ama felzia entir nan Isua Krista chu a thisena rinna avanga sual thupa chawina a ruat a. Tunlaia a felzia entir nan a ni. Amah ngei chu mi fel a nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chantirtu a nih theihna turin. Inchhuanna chu khawiah nge awm ni le? Pawn lama khar hnanin a awm ta. Eng danin nge ni le? Thil tih danin em ni? Ni lo ve, rinna danin a ni zawk. Chutichuan dan thil tih ni lovin rinna in mi inthiam changin kan ruat a ni. Pathian chu Judate Pathian chauh em ni? Zentelte Pathian pawh a ni lo vem ni? Ni ve e, serh tan te chu an rin avanga thiam chan tirtu tur leh serh tan loh te chu an rin a zara thiam chan tirtu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan. Zentelte Pathian pawh a ni ve ang chu. A nih leh rin avangin dan chu engmah lovah kan siam em ni? Hnai lo ve, dan chu kan ti nghet zawk a ni. Bung lina entawn atan Abrahama. A nih leh Abrahama tisa dana min thlahtu chuan enge a hmuh kan tih ang? Abrahaman thil tih avanga thiam a chan si chuan chhuan tur a nei a ni. Pathian lamah erawh chuan a nei lo ve. Pathian lehkhain enge sawi ni? Abrahama chuan Pathian a ring a, tin chu a rinna chu a felna a ruat a ni, tiin a sawi a ni. Tin, hnathawktu hlawh chu khawngaihna a ruat a ni lova, bata ruat a ni zawk e. Amaherawh chu hnathawk lova Pathian ngaihsak lo thiam chantirtu ring zawka rinna chu ama felna a ruat a ni. Mi a thil tih ngaihtuah lova Pathianin fela a ruata chu mal a sawmsak thu Davida pawhin an bawhchhiatna te ngaihdama awm leh An sualna te khuh a awm chu an eng a thawl e, Lalpan khawlohna neia a ruat loh chu a eng a thawl e, tia a sawi ang khan. A nih leh, chu mi eng thawlna chu serhtan ho chungah chauh nge a awm, serhtan loh ho chungah pawh? Abrahama rinna chu a felna a ruat a ni, kan ti si a. Chu chu engtia ruat nge ni le? A serh tan hnuah nge a serh tan hmain? A serh tan hnuin a ni lova, a serh tan hmain a ni zawk. Chutichuan serh tan lova a awm laia rinna a felna a hmu tih hriatna, serh tan chhinchhiahna chu a hmu a. Chu felna chu an tana ruat a nihna turin serh tan lohte zinga ringtu zawng zawng pa a nih theih nan, serh tan ho pa pawh a nih theih bawk nan, serh tan mai pa a ni lova, kan pa Abrahama serh tan lova a awm laia rinna a neih ang nei fawmte pa a ni zawk. Rinna avanga thutiam hlen. Dan avangin Abrahama leh a thlahte hnenah chuan khawvel roluahtu tur a ni ang tih thu zawng tiam a ni si lo va, rinnaah felna avangin a ni zawk e. Dana mite chu roluahtute an nih si chuan rinna chu engah mah a tlak tlai lo va, thutiam pawh chu engmah a ni ta lo va. Dan chuan thinurna a siam si thin a, dan awm lohna erawh chuan bawhchhiatna pawh a awm hek lo. Chuvangin khawngaihna in a nih theih nan rinna avangin a nih hi. Thlah te zawng zawng chuan thutiam chu ma thei lova an hmuhna turin dan nei mite chauhin an hmu lo vang a, Abrahama neih ang rinna nei te pawhin an hmu bawk ang. Mithi te tinungtu leh thil awm lo te awm anga sawitu a rin Pathian mithmuhah chuan Abrahama chu kan zah a pa a ni. Chi tam tak te pa ah ka siam a che tih ziak ang khan. Beiseina awm a awm loh pawhin ani chuan beisei takin a ring a, chi tam tak te pa a lo nih theih nan. Khiti zat khian i thlah te an la awm ang tia hrilh ang khan. Tin, rinna nghet lo chuang lovin a taksa thi tawh anga awm chu a ngaihtuah a, amah chu kum za lai mi a ni si a. Sari chin pawh a ngaihtuah bawk a, nimahsela rinna tlachhamin Pathian thutiam chu a ringhlel lo va, Pathian a chawimawi a, a thutiam chu hlawhtlin tir thei tih a awih hle bawk a, a rinna chu a lo nghet ta zawk a. Chuvangin a rinna chu a felna a ruat a lo ni tawh. Chutichuan, a rinna chu a felna a ruat a ni tih amah avang chauha ziak a ni lo va, keimahni avang pawhin a ni. Isua kan Lalpa mitthi zinga ta kaithotu chu ringtu kan ni a, kan rinna chu felna a ruat a ni dawn. Chu Isua chu kan sual avangin man tirin a awm a, thiam kan channa turin kaihthawhin a awm bawk a. Bungngana thiam channa rah. Chuvangin rinna avanga thiam changa awmin, kan Lalpa Isua Krista avangin Pathian nen inremin i awm ang u. Amah avang vek chuan he khawngaihna kan din nghehnaah hian rinna in kan lut ta a, Pathian ropuina beiseiin lawmin i awm bawk ang u. Tin, Chuti chauh chu ni lovin kan hreawmnaah pawh lawmin i awm ang u. Hreawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Tin, Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan, min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlunga a leih tawh avangin beiseina chuan a ti mual pho lo va. Kan la chak loh lai khan a hun tein Krista chu misualte ai chuan a lo thi ta si. Mifel aia thih miin a duhawm loh hle si a, mi tha ai erawh chuan mi tu emaw tal chuan thih a ngam mial mahna. Nimahsela, Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a. Misualte kan la nih laia Krista kan aia a thih avang khan, Chutichuan, a thisena thiam chantira kan awm tawh hnu hian amah avangin Pathian thinurna lak ata chu chhandamin kan awm ngei ang. Hmelma kan nih lai mah a, a fapa thihna avanga Pathian nena lo inrem tawh kan nih si chuan inrema kan awm thawh tawh hnu hian a nunna avangin chhandamin kan awm ngei ang. Chuti chauh pawh a ni lova, inremna tuna min hmuh tirtu kan Lalpa Isua Krista avang chuan Pathianah kan lawm bawk a ni. Adama leh Krista. Chutichuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lut a, sual avangin thihna a lut bawk a. Chutiang bawkin mi zawng zawngin thil an lo tih sual avangin thihna in mi zawng zawng a fan chhuak ta a. Dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu suala ngaih a ni lo. Nimahsela, Adama awm a chin Mosia awm thlengin Adama bawhchhiatna anga thil tisual lote chungah pawh thihna chuan ro a rel thin a, Adama chu lo la kal tura nen tehkhinna a ni. Nimahsela, thil thlawn pek chu sualna nen a inang lo bawk. Mi pakhat sual avang mah khan mi tam tak chu an thih si chuan, Pathian khawngaihna leh mi pakhat, Isua Krista khawngaihna avanga thil pek chu mi tam tak chungah vurin a awm ngei ang. Tin, thil pek chu mi pakhat sual avanga thil awm lo awm nen a inang hek lo. Thiam loh chantirna rorelna chu mi pakhat avangin a lo awm a, thiam chantirna thil thlawn pek erawh chu sual tam tak avangin a lo awm ta zawk si a. Mi pakhat sual avanga thihna in chu mi pakhat avang mah a rorel si chuan khawngaihna nasa tak leh felna thil pek hmutute chuan mi pakhat Isua Krista avang khan Nunnaah chuan ro an rel ngei ang. Chutichuan, sual pakhat avangin thiam loh chantirna rorelna chu mi zawng zawng chungah a lo awm a. Chutiang bawkin thil fel pakhat tih avangin nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm. Mi pakhat tih mawh avang khan mi tam tak chu misual an lo ni ta a. Chutiang bawkin mi pakhat ti awi avang khan mi tam tak chu mi fel an lo ni ang. Tin, a sual a lan lehzual theih nan dan a lo awm leh nghal a. Nimahsela, sual a punna apiangah khawngaihna chu a pung lehzual thin. Sual chuan thihna in ro a rel ang takin khawngaihna chuan felna in chatuan nunna channa khawp hialin kan Lalpa Isua Krista zara ro a rel theih nan. Bungrukna sual thihsana Krista a nun. Enge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Hnai lo ve, keini sual kawnga thi tawh, sualin engtin nge kan la nun theih cheu ang? Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiang te chu a thihnaah baptisin kan awm tih in hre lo vem maw ni? Chuvangin a thihnaah baptisma kan chanin a hnenah phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zing ata Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan. A thihna anpuia amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Heng hi hria ila. Kan mihring hlui chu a hnenah khen behin a awm ve ta. Sual pu taksa chu tih borala a awm theih nan, tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu sual lakah a chhuak tawh si a. Tin, Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a ni. Krista chu mithi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a. Thihna chuan amah chungah thu a nei tawh lo. A thihna chu sual lam kawngah chatuan atan vawikhat chauh a thi a ni. A nunna erawh chu Pathian lam kawngah a nung a ni. Chutiang bawkin nangni pawh sual lam kawngah thi tawhah inruat ula, Pathian lam kawngah erawh chuan Krista Isuaah nungah inruat rawh u. Chuvangin in taksa duhzawng inzawmna turin in taksa thi theiah chuan sualna in rorel suh se. In taksa peng te pawh fel lohna hriamhrei atan sualna hnenah pe phal hek suh u. Amaherawh chu mithi zing ata nung leh angin Pathian hnenah in pe ula. In taksa peng te pawh chu felna hriamhrei atan Pathian hnenah pe phal zawk rawh u. Sualna in inchungah thu a nei dawn tawh si lo. Dan rorela awm in ni lova, khawngaihna rorela awm in ni zawk si a. Felna bawi, engtin nge nit ni ang le? Dan rorela awm kan nih lova, khawngaihna rorela awm kan nih zawk avang hian kan sual tur em ni ang? Hnai lo ve. Tu hnenah pawh an thu awih tura bawia inluh chuan thihna khawpa sual bawi emaw, felna khawpa thu awih bawi emaw, a thu in awia bawi chu in ni tih in hre lo em ni? Amaherawh chu sual bawi te ni mah ula, zirtir dan a hnena in inpekna chu rilru tak zetin in lo awi a. Tin, sual lak ata chhuahin in awm a, felna bawihte in lo ni ta a. Chuvangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Intisa chak loh zia avangin mihring danin thu ka sawi a ni e. In taksa peng te chu bawlhhlawhna hnenah leh bawhchhiatna turin bawhchhiatna hnenah bawiha In pe phal ang khan tunah in taksa peng te chu thianghlimna turin felna hnenah bawiah pe phal rawh u. Sual bawi te nih lai khan felna lakah in fihlim a ni. Tuna in thil zahpui takah te hian khang lai khan rah eng nge in lo hmuh thin le? Khang thil tawpna kha thihna a ni thin asin. Tunah erawh chuan sual lakah tih fihlim a awm a, Pathian bawihte in lo niin thianghlimna hmu khawpin rah in nei asin. Chumi tawpna chatuana nunna nen. Sual man chu thihna a ni si a, Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuana nunna a ni. Bung sarihna inneih a teh khin. A nih leh unaute u, dan chuan mi a dam chhung zawng a chungah ro a rel thin tih in hre lo vem ni? Dan hre mite hnena ka sawi a nih hi. Hmeichhe pasal nei chu a pasal dam chhung zawng danin a pasalah phuar belh bawmin a awm thin. Nimahsela, a pasal chu a thih chuan pasal kawngah dan ata chu thlahin a awm thin. Chutichuan a pasal dam chhunga midang a neih chuan Uirenu an ti ang. A pasal a thih erawh chuan chu dan ata chu thlahin a awm a, chutichuan midang nei mahsela uire a ni lo. Chutichuan ka unaute u, midang Pathian lama kan rah theihna tura mithi zinga ta kaihthawh ngei kha inneih theih nan Krista taksa avangin dan kawngah tih thihin in lo awm ta a. Tisa a kan awm lai khan dan avanga duhzawng sual lo chhuak te chuan kan taksa pengah te thihna khawpa a rah turin a thawk thin. Tunah erawh chuan min chelhtu lakah thi tawhin dan ata thlahin kan awm ta. Lehkha ziak hlui ang mai ni lova thlarau thara rawng kan bawl theih nan. Dan leh sual enge kan sawi tak ang le? Dan chu sual em ni? Hnai lo ve, nimahsela dan avanga hriat ni suh sela chu sual ka hre lo tur. Dan chuan awt suh ti suh sela chu awh hi ka hre lo tur a ni. Nimahsela sualna in Thupek avang chuan remchan lai hmuhin awhna tinreng ka chunga awm tir a, dan lo chuan sualna chu thi thi a ni. Tin, hmanah khan kei dan lovin ka nung a, nimahsela thupek chu a lo awm veleh sual a lo darh a, kei chu ka thi ta a. Tin, nunna tura thupek chu thihna tur a lo ni tih ka lo hre ta a. Sualna in thupek avang chuan remchan lai hmuhin mi buma thupek chu hmangin mi tihlum ta a ni. Chutichuan dan chu a thianghlim a ni, thupek pawh chu a thianghlim a, a fel a, a tha a ni. A nih leh thil tha chu ka tan thihna a lo ni em ni? Hnai lo ve, sualna chu ka tan thihna a lo ni ta zawk a ni. Chutichuan sualna chu sualna a ni tih a lan theih nan thil tha chu hmangin mi tihlum a ni. Sualna chu thupek avang khan sual nasa tak a lo nih theihna turin. Mihring chhung lama indona dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si a, kei erawh chu tisa lama mi sual bawi a hralh tawh ka ni. Thil ka tih hi a ngaihna ka hre si lo, ka thil tih thin hi ka thil tih duh zawng a ni si lo, ka thil huat zawng tak chu ka ti zawk thin a ni. Ka tih duh loh zawng chu ka tih si chuan dan chu a tha tia awih ka ni ang asin. Chutichuan ka thil tih hi keimah tih a ni tawh lova, sual keimah a awm tih chu a ni zawk. Keimahah chu chu ka ti sa ah tihna a ni. Thil tha reng a awm lo tih ka hria. Thil tha tih duhna chu keimahah a awm na a, thil tha tihna erawh chu a awm si lo. Thatna tih ka duh hi ka ti lo va, sualna tih ka duh loh hi ka ti zawk si thin a. Ka duh loh zawng chu ka tih si chuan a titu chu kei ka ni tawh lo va, sual keimah awma chu a ni zawk e. Chutichuan he dan hi ka lo hre ta. Thil tha tih ka duh laiin sual sualna ka hnenah a lo awm thin a ni. Ka rilru tak takin Pathian dan chungah ka lawm si thin a, nimahsela ka taksa pengah te hian dan danglam a awm tih ka hria. Chu chuan ka rilru dan a do va, ka taksa peng tea sualna dan awm hnenah chuan salah mi hruai thin a. Mi rethei ka va ni tehlul em? He thihna taksa lakah hian tuin nge mi chhan chhuak ang? Isua Krista, kan Lalpa avangin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Chutichuan keimah tak chuan ka rilru chuan Pathian dan rawng ka bawl thin a. Ka tisa erawh chuan sualna dan rawng ka bawl thin. Bung riatna thlarau a nun. Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Tisa avanga dan chu a chak loh va, a tih theih rual loh chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang puiin sual thawi nan rawn tirin tisa ah sualna awm chu thiam loh a chantir ta a ni. Tisa dan zawh lova thlarau dan zawh zawktu keimahniah hian dan thuruat chu hlena a awm theihna turin tisa dan a awmte chuan tisa lam thilte an duh thin. Thlarau dan a awmte erawh chuan thlarau lam thilte an duh thin. Tisa lam thilte duh chu thihna a ni si a. Thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. Tisa duh zawng chu Pathian dona a nih avangin chu chu Pathian danin danin a awm si lo va, awm pawh a awm thei bawk hek lo a ni. Chutichuan tisa awmte chuan Pathian an tilawm thei lo. Nimahsela, Pathian thlarau nangmahnia awm tak a awm tak zet chuan tisa a awm in ni lo va, thlarau a awm in ni zawk e. Amaherawh chu tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo. Krista chu nangmahnia awm si chuan sualna avangin taksa chu thi a ni, thlarau erawh chu felna avangin nunna a ni. Nimahsela, mithi zinga ta Isua ti tho leh tua thlarau chu nangmahnia awm chuan mithi zinga ta Krista Isua ti tho leh tu khan nangmahnia awm thlarau zarah chuan In taksa thitei te chu a ti nung bawk ang. Chuvangin unaute u, bat kan nei. Tisa dan a awm turin tisa lakah erawh chuan a ni lo. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawh chu taksa thil tih te thlarau a intihhlum thin chuan in nung ang. Pathian thlarau hruai a awm apiang te chu Pathian fate an ni si a. Hlau va awm leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni si lo va, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau vang chuan Abba, ka pa tiin kan au thin hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Tin, fate kan nih chuan roluahtute kan ni a, Pathian roluahtu, Krista luahpuitute kan ni. A hnena chawimawia kan awm ve theihna tura amah kan tuarpui takzet chuan. A ropuina lo la awm tur. Tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em emin Pathian fate lo lanna chu an nghak hlel hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lawi lo thu thu a awm tirin an awm tawh. An duh a awm an ni lo va, a awm tirtu vang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nau veina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a. Chu chang a ni lo. Keini thlarau hmahruai neitute ngei pawh hian fa kan nihna, kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Beiseina in a ni beiseina in a ni chhandamin kan awm ni. Nimahsela hmuh theih reng beiseina nei Beiseina hi beiseina a ni lo ve. Miin a hmuh theih reng chu engati nge a bel a beisei thin? Kan hmuh loh chu kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohnaah te min pui thin a. Engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va. Nimahsela thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin. Tin, Pathian duhzawng ang zela mi thianghlimte chu a tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kohva te tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak te zinga fatir a lo nih theih nan. Tin, a ruat lawka te chu a ko bawk a. Tin, a kohva te chu thiam a chantir bawk a. Tin, thiam a chantira te chu a chawimawi bawk a. Krista a Pathian hmangaihna. Chung thuah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama tan chuan tuin nge min do thei ang? Ama fapa ngei pawh zuah lova kan za a aia petu chuan Thil zawng zawng pawh thlawnin min pe tel lo vang em ni? Pathian mi thlan te chu tuin nge hek ang? Thiam chantirtu kha Pathian a ni si a. Tuin nge thiam loh chantir ang? Thia kha Krista Isua chu a ni si a. A ni. Tho leh ta zawk a, Pathian ding lama awma min sawisaktu bawka kha a ni. Krista hmangaihna ta chu tuin nge min then ang? Hrehawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tih duhdahna in emaw, ṭam in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaih in emaw min then ang em ni? Nangmah avangin nilengin thain kan awm thin. Beram talh tur te anga ngaih kan ni tih ziak ang khan. Then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, van tirhkoh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo la awm tur te, thil tih theihna te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin kan Lalpa Isua Krista a awm Pathian hmangaihna ata chu min then thei lovang tih dik takin kan hre si a. Bung kuana Pathian hnam thlan Israel Krista ah chuan thu tak tak ka sawi a ni. Ka daw lo ve. Thlarau Thianghlim zarah chuan ka chhia leh tha hriatna pawh hian mi hriatpui a. Ka thinlungah hian hrehawmna nasa tak leh lungngaihna reh thei lo ka pai asin. Ka unaute, tisa lama ka chipuite ai hian kei hi Krista hnena ta tih hran khawpin an chhe dawngin awm hial ila ka ti si a. Israel mi an ni si a, fa nihna te, ropuina te, thuthlung zawng zawng te, Dan pekna te, Pathian rawngbawlna te, thutiam zawng zawng te an ta a ni a. Pu te chu an ta a ni bawk a, tisa lam thuah Krista chu anmahni zinga zing ata lo chhuak a ni bawk a. Ani chu thil zawng zawng chunga awm chatuana fak tlak Pathian a ni. Amen. Nimahsela, Pathian thu chu engmah lo anga awm ta a ni lo ve. Israela thlahte chu Israel mi an ni vek lo ve. Abrahama thlahte an nih avangin an zahin a fate an ni vek hek lo. Isaka ah hian i thlahte an ti ang tih a ni zawk. Chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lo va. Thutiam fate chu Abrahama thlah a ruat an ni zawk tihna a ni. Thutiam chu hei hi a ni, Tun ang hun hian ka lo kal anga Sari chuan fapa a hring ang tih hi. Chu chang a ni lo ve, Rebeki pawhin mi pakhat kan pu Isaka laka phir a pai lai khan naute chu an la pian hma a, Chhia leh tha an la tih hmain thil tih vang ni lovin a kotu duh vang ni zawkin thlan lam thuah Pathian thuruat chu a ngheh theih nan a hnenah chuan a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang Pathianin a tih kha. Jakob-a ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua tih ziak ang khan. Enge kan sawi tak ang le? Pathianah chuan fel lohna a awm em ni? Hnai lo ve. Ani chuan ka khawngaih apiang chu ka khawngaih ang a, zah ka ngaihna chung apiangah chuan zah ka ngai ang tiin Mosia hnenah a sawi si kha. Chuvangin a duhtu vang a ni lo va, a tlantu vang a ni hek lo. A khawngaihtu Pathian vang a ni zawk e. Pathian lehkha thuin Faro hnenah chuan, He mi avang ngawt hian ka tung ding chia, nangmahah chuan ka thil tih theihna ka entir theihna tur leh khawvel zawng zawnga ka hming a than theih nan a ti si a. Chutichuan Pathianin a duh apiang a khawngaih thin a, a duh apiang pawh a ti luhlul thin a ni. Pathian thinurna leh a khawngaihna, Nang chuan ka hnenah engati nge a la dem cheu ni? A duh zawng tuin nge dodal ni? I ti dawn a ni awm e. A ni, nimahsela, aw mihring, Pathian hnial veitu chu tunge maw i nih le? Thil siam chuan a siamtu hnenah, Engati nge hetianga mi siam a ti ang em ni? Bel lei tlang khatin bel pakhat hlu tak leh bel dang pakhat hlu lo tak a siam turin bel vawtu chuan bel lei chungah thu a nei lo vem ni? Khawngaihna bel ropui tura a lo buatsaih lawk a te chungah chuan a khawngaihna ngahzia a entir theih nan thinurna bel boral tlak te chungah chuan Pathianin a thinur leh a thil tih theihna lantir duh mah sela a dawh hram hram chuan eng nge pawi ang? Chu khawngaihna bel te chu Juda te zing ata chauh ni lovin Zentel te zing ata pawh koh te kan ni. Hosea lehkhabu ah chuan, Ka mi te ni ngai lo chu ka mi te ka ti ang, tin, hmangaih ngai lovi chu hmangaih ka ti ang, tin, heti hi a lo ni anga an hnenah Ka mite in ni lo ve ka tihna hmun ngeiah chuan Pathian nung fate vuahin an awm ang tia ziak ang bawk khan. Isaia pawhin Israel mite thu aupuiin, Israel mite chu tuifinriata ṭiau zatin tam mah sela, a hrem bak chauh chu chhandamin an awm ang. Lalpa chuan rang taka tizo diamin lei chungah a hrem tur thu a hlen dawn si a, a tih kha. Isaia vekin, Mipuite Lalpa chuan chi thlahtu min lo zuahsak suh sela chu Sodom khua angin kan awm tawh ang a, Gomorra khua anga siamin kan awm tawh bawk ang, tia a lo sawi lawk ang bawk khan. Israel te leh chanchin tha enge kan sawi tak ang le? Zentel felna um lo te chuan felna an lo phak tawh a ni. Rinna avanga felna chu Israel felna dan um te erawh chuan felna dan chu an phak zo ta lo. Engvang nge ni? Rinna in an um loh va, thil tih a hmuh theih angin an um vang a ni. Tlukna lungah chuan an tlu si a. Ngai teh, Zion-ah chuan tlukna lung leh dalna lungpui ka dah a, tu pawh amah ring apiang chu an mual pho lo vang tih ziak ang khan. Bung sawmna, Unaute u, ka thinlung duh zawng leh anni tana Pathian hnena ka tawngtaina chhan ber hi chhandama an lo awm theihna tur a ni. Pathian lamah thahnem an ngai tih ka hriatpui a ni. Hre famkim ang erawh chuan an ngai lo. Pathian felna hre lovin anmahni felna tih ngheh tumin Pathian felna an intulut si lo. Krista chu a ring apiang te tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni si a. Chhandamna mi zawng zawng tan Mosia chuan dana felna zawm chu chu felna vang chuan a nung ang tiin a ziak a. Rinna felna erawh chuan heti hian a sawi. In rilruin tunge vanah lawn ang emaw chu chu chung lam ata Krista hruai chhuk tihna a ni. Tunge leilawtah chhuk ang emaw? Chu chu mithi zing ata Krista hruai chhoh leh tur tihna a ni. Ti suh u, tiin. A nih leh eng nge a sawi? Thu chuan a hnaih che, i ka leh i thinlungah pawh awm, tiin a sawi a ni. Chu chu rinna thu kan hril thin hi a ni. I kain Isua chu Lalpa ni tih i tan a, mithi zing ata Pathianin a kai tho tih i thinlunga i rin chuan chhandam i ni awm ang tih hi. Miten thinlungin an ring a, felna an hmu thin a, kain an tan a, chhandamna an hmu bawk thin a ni. Pathian lehkha thuin Tu pawh amah ring apiang an mual pho lo vang, a ti a ni. Juda leh Greek mite chu engah mah an danglam chuang si lo va. Lalpa pakhat, an za a chunga Lalpa a ni a, a lamtu apiangte chungah chuan thatna a ngah thin si a. Tu pawh Lalpa hming lam apiangte chu chhandamin an awm ang tih a ni a. A nih leh an rin lova chu engtin nge an lam ang? A thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang? Thu hriltu awm lovin engtin nge an hriat ang? Tirh an nih loh chuan engtin nge thu an hrilh ang? Thil tha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em? tih ziak ang khan. Nimahsela, chanchin tha chu an za chuan an awih vek lo. Isaia'n, Lalpa kan thusawi tuin nge ring? a ti si a. Chutichuan rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm. A nih leh an bengin an hre lo vem ni? Hria e le, an thawm chu ram tinah a thang a, an thu chu kawlkil thlengin a thang chhuak ta. A nih leh Israel miten an hre lo vem ni? Chi a sawi tham loh te chu hmangin ka thik tir ang che u a, chi fing lo te chu hmangin ka ti thin ur ang che u, tiin Mosia'n a sawi hmasa ber. Tin, Isaia'n huai takin, Mi zawng lo te hmuhin ka awm a, mi lam lo te hnenah hriat tirin ka awm, a ti a. Amaherawh chu Israel mite thuah chuan, Mi tih mawh leh inhnial hrat te tan nilengin ka ban te ka phar thin kha, a ti a. Bung sawm pakhatna, Israel te chunga Pathian khawngaihna. A nih leh Pathianin a mite chu a paih thla em ni? Hnai lo ve, kei pawh Israel mi, Abrahama thlah, Benjamin hnam ka ni si a. Pathianin a mi hriat lawk te chu a paih thla lo ve. Pathian lehkha thuin Eliza thu a sawi hi in hre lo vem ni? Ani chuan Israel mite chung thu Pathian hnenah a thlen a, Lalpa, i zawl nei te an ti hlum a, i maicham te an ti chim a, keimah chauh ka la awm a, kei pawh mi tihhlum an tum a ni, a tih hi. Nimahsela, Pathianin engtin nge a chhan? Bala hma a ṭhingṭhi ngai lo mi sang sarih ka tan ka la zuah reng a ni, tiin a chhang a. Chutiang bawkin tunlai pawh hian khawngaih a thlan ang zia ziahin paihthlak bak chu an la awm. Khawngaihna avang a nih chuan thil tih vang a ni tawh lo vang. Chuti a nih loh chuan khawngaihna hi khawngaihna a ni tawh lo vang. Engtin nge ni ta ang le? Israel mite chuan an zawn chu an hmu lo va, thlan te erawh chuan an hmu a, a dang zawng zawng te chu an chawlawl zo tawh a. Pathianin vawiin thlengin an hnenah mutthlukna thlarau a pe a, hmuh theih lohna mit te, hriat theih lohna beng te nen tih ziak ang khan. Tin, Davida chuan an dawhkan chu an tan thang leh fal leh tlukna leh thungrulhna lo ni rawh se, an hmuh theih loh nan an mit te lo thim rawh se, nangin an hnungzang kun tir fo ang che, a ti a. Zentel te chhandamna a nih leh an petek chu an tluk hlenna tur em ni? Hnai lo ve. An tluk avangin Zentel te hnenah chuan chhandamna a lo thleng ta zawk a ni, Israel mite thik tir nan. Tichuan an tlukna mah khawvel tih hauhsakna a ni a. An kiamna mah Zentel te hauhsakna a nih bawk chuan an famkimna chu an hauhsakna a va ni lehzual dawn em? Chutichuan nangni Zentel te hnenah ka sawi a ni. Kei Zentel te tirhkoh ka nih avangin ka chipui te ka thik tir theih hram na tur leh an zinga thenkhat te ka chhandam theihna turin ka rawngbawlna hi ka chawimawi a ni. Anmahni paihthlakna mah khawvel thian lehna a nih chuan mahni lawmna leh na tur chu thihna ata nun lehna lo chu eng nge ni ang? Tin, chhang hlawm sawhthlak hmasak chu a thianghlim chuan a hlawm pum chu a thiang bawk chutiang bawk chu a ni. Tin, a zung. Chu a thianghlim chuan a zar te chu chutiang bawk chu a ni. Tin, a zar thenkhat te chu tih tliah awmin, Nang Olive suak ni a, anmahni zinga zawmin i awm a, Olive thinga thatna zung tawm ve tawh i nih chuan, zar dangte lakah chuan inchhuang suh. Inchhuang mah la, nang chu a zung chawmtu i ni lo va, a zung chu a chawmtu che a ni zawk e. Tin, nangin zawm a ka awm theih nan zar te tih tliahin an awm tawh alawm i ti ang le. A ni, an rin lohna avangin tih tliahin an awm a, nang chu i rinna avangin i ding a ni. Chapo suh la hlau zawk rawh. Pathianin zar takte chu a zuah si loh chuan nang pawh a zuah bik lo vang che. Chutichuan, Pathian thatzia leh a ṭihbai awmzia chu ngaihtuah rawh. A tlute tan chuan a ṭihbai awm a ni. Nang atan erawh chuan a ṭha a ni. A ṭhatna a i awm reng chuan chuti lo chuan nang pawh sahthlakin i awm ve ang. Tin, anni pawh chu ring lova an awm reng loh chuan zawmin an awm ang. Pathianin anmahni a zawm leh thei si a. Nang olive suak reng ata sahchhum mah pian dan lo anga olive thing tha ah zawm a i awm chuan chung a zar tak tak te chu anmahni olive thing pangngai ah chuan zawm an va ni nasa dawn em? Israel te tundin lehna Unaute u, he thuruk hi inhriat loh ka duh si lo. Chuti lo chuan intifing ang Jentail te famkimna a lo thlen hma chuan Israel mi thenkhat te chungah chawlawlna a lo thleng rih a ni tih hi. Chuti chuan Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang. Zion atangin chhandamtu chu a lo chhuak ang a, Jakob-a hnen ata Pathian ngaihsak lohna a ti bo vang. Chu chu an hnena ka thuthlun tur chu a ni, an sualte ka lak bo hunah chuan tih ziak ang khan. Chanchin tha lam ngaihtuah chuan nangmahni avangin hmelma an ni a, thlan thu lam ngaihtuah erawh chuan Thlahtute avang khan duh tak te an ni. Pathianin a thil thlawn pekah leh a kohnaah chuan a rilru a lam let ngai si lo va. Hmanah chuan Pathian thu in awi lo va, nimahsela tunah chuan an awi loh avangin khawngaihna in hmu si a. Chutiang bawkin tunah chuan Pathianin a khawngaih cheu avang hian Khawngaihna an hmuh ve theihna turin anni pawh chuan an awi ta lo a nih hi. Pathianin a khawngaih vek theih nan mi zawng zawng awi lohna a khung ta vek si a. Pathian finna leh hriatna ngahzia chu a va thuk em. A rorelna te chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em. Lalpa rilru chu tu in nge hria? Tunge a remruat saktu ah pawh tang tawh? A rulh leh tur pawhin a hnenah tu in nge thil pe hmasa? Amah atang leh amah avang leh ama tan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a. A hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. Bung sawmpahnihna Krista a nun thar. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin In taksa chu in hlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng, a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Pathianin mi pek khawngaihna avang hian in zinga tumah inngaihhlut tawk a liam a, inngaihlu lovin Pathianin mitin hnena rinna tawk a pek ang zelin fel taka ngaihtuah zawk turin ka ti theuh a che u. Taksa pum khatah peng tam tak kan nei a, Peng zawng zawng thil tih erawh chu a inang lo va, chutiang bawkin keini tam tak ni mah ila, Krista ah chuan taksa pumkhat kan ni a, a mal malin inpeng tawn theuh kan ni. Khawngaihna min pek ang zia zelin thil thlawn pek hrang hrang kan nei theuh va, thuhril tur a nih chuan kan rin tawk ang zelin i hrilh ang u. Rawng bawl tur a nih chuan rawng i bawl tlat ang u. Zirtirtu pawhin zirtir tlat rawh se. Zilhtu pawhin zilh tlat rawh se. Thil petu chuan ui lovin pe rawh se. Roreltuin taima takin rel rawh se. Mi khawngaihtuin lawm takin khawngaih rawh se. Kristian te nun dan tur hmangaihna chu ver vekna tel lovin ni rawh se. Sual lam chu hua ula, tha lam chu pawm tlat rawh u. Unaute hmangaih kawngah chuan hmangaih takin inlainat tawn theuh rawh u. Chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula, taihmak kawngah chuan thatchhe suh ula, thlarau kawngah chuan thahnem ngai ula, Lalpa rawng bawl ula, beiseina kawngah chuan lawm ula, hrehawm tuarna kawngah chuan chhel ula, tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, mi thianghlimte tlakchhamnaah chhawmdawl ula, Mikhualte lawmin awm fo ula. A ti duh dahtu che u chu malsawm sak ula, malsawm ula, anchhia chu lawh suh u. Lawmte chu lawmpui ula, tapte chu tahpui rawh u. Ngaihtuah hmun khatin awm tawn theuh rawh u. Inngaihtuah sang lutuk suh ula, mitete pawl zawk rawh u. In ti fing suh u. Tu sual pawh sualin thungrul suh u. Mi zawng zawng ngaih a thil mawi ngaihtuah lawk rawh u. A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. Duh tak te u, inphuba la suh ula, Pathian thinurna kian zawk rawh u. Phuba reng reng keimah lak tur a ni, keiman ka thungrul ang Lalpan a ti, tih ziak a ni si. Chuvangin i hmelmah rilṭam chuan ei tur pe rawh, a tui hal chuan in tur pe rawh. Chutiang i tih chuan a lu chungah meiling i chhek khawm a ni ang. Sual ngam chiin awm suh la, ṭhatna in sual chu ngam zawk rawh. Bung sawm pathumna roreltute thu awih tur. Mitin an chunga roreltute thu thuin awm rawh se. Pathian thu lovin tumah roreltu an awm si lo. Roreltua awmte hi Pathian ruat an ni. Chuvangin tu pawh roreltua roreltu hnial chu Pathian ruat dodal an ni a, a dodaltute chuan anmahni chungah rorelna an hmu ang. Roreltute chu thil tha titu tan chuan hlauhawm an ni lo va, thil tha lo titu tan erawh chuan hlauhawm an ni. A nih leh roreltu hlau lova awm i duh em? Thil tha ti la, a fak i hlawh ang chu. Ani chu i thatna tura Pathian rawngbawltu a ni si a. Nimahsela, thil sual i tih chuan hlau rawh. Khan daih chu a keng mai mai si lo va. Ani chu Pathian rawngbawltu, thil tisualtu chunga thin ura phubalatu a ni si. Chuvangin thinur hlauh vang chauh ni lovin i chhia leh tha hriatna avang pawhin roreltu thu thuin i awm tur reng a ni. He mi avang hian chhiah pawh inchawi thin alawm. Chutiang thil ngei ti fan fan turin Pathian rawngbawltute an ni si a. Mi zawng zawng hnenah pek tur apiang pe rawh u. Leiman pekna tura hnenah chuan leiman pe ula, chhiah chawina tura hnenah chuan chhiah chawi ula, thil tha ti ṭih tura chu ṭih ula, pawisak tura chu pawisa rawh u. Unau inhmangaih, inhmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah ba suh u. Mahni mihring pui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a. Heng, uire suh, tualthat suh, ru suh, awt suh tih leh thupek dang la awm reng reng te hi nangmah i inhmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih hian a khaikhawm vek si a. Hmangaihna in veng te a ti khawlo ngai lo va, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni. Krista lo kal lehna a hnai. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih te chu paih ila, eng thuamin i inthuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zu in buai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh in it sik a awm lovin. Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, inti sa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Bung sawmpalina i unau sawisel suh. Tin, rinna a chak lo mi chu a rinna te sawisel lovin lawm rawh u. Mi pakhatin thil engkim ei theiin a inring a, mi chak lo erawh chuan thlai chauh a ei thin. Engkim ei mi chuan a ei lo mi hmusit suh se. Ei lo mi pawhin a ei mi chu sawisel suh se. Pathianin ani chu a lawm tawh alawm. Midang chhiahhlawh sawiseltu chu tunge maw i nih le? A din leh a tluk chu ama hotu tan a ni. Nimahsela ani zawng dintirin a awm ang, Lalpa chuan a dintir thei si a. Mi pakhatin ni khat hi ni dang aiin a ngaihlu bik thin a, mi dangin ni zawng zawng hi inang theuhin a ngai thin a ni. Mitin mahni rilruah inhre chiang rawh se. Ni serhtu chuan Lalpa chawimawi nan a serh thin a ni. Engkim eitu chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi avangin Lalpa chawimawi nan a ei thin. A ei lotu pawh chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi a, Lalpa chawimawi nan a ei lo thin a ni. Tumah mahni tana nung kan ni lo va, tumah mahni tana thi kan ni hek lo. Kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si. Chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni. Krista thihna leh a lo nun lehna chhan chu mi nung leh mithi Lalpa a nih theihna hi a ni si. Nimahsela nangin engatinge i unau i sawisel ni? A nih loh le, nangin engatinge i unau i hmuhsit ni? Pathian rorelna thut phah hmaah kan vaiin kan la ding dawn si a. Lalpa chuan mi tinreng ka hma an kun ang a, lei tinreng pawh Pathian hnenah an inpuang ang tiin chhia ka chham a ni, a ti a, tih ziak a ni si a. Chutichuan kan zain Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. I unau ti tlu suh. Chuvangin i insawisel tawn suh ang u. Tu pawhin mahni unau dalna emaw, tlukna emaw siam loh tum zawk rawh u. Amah ngawtah chuan thiang lo engmah reng a awm lo tih Lalpa Isua chuan ka hre em em mai. Englo thiang lova ngaitu tan erawh chuan Ama tan chuan a thiang lo a ni. I englo ei vanga i unau rilru nat chuan hmangaih dan ang i zawm tawh lo a ni. A thih ai Kristan a thih saka chu i englo eiin ti boral suh. Chutichuan intana thatna chu sual lama sawiin awm suh se. Pathian ram chu ei leh in lam thu a ni si lo va, felna te, remna te, thlarau thianghlima lawmna te a ni zawk e. Tu pawh chung thua Krista rawngbawltu chu Pathian lawm zawng leh mihring fakin a awm thin a ni. Chutichuan inremna tur leh intihsawt tawnna tur thil te chu i um ang u. I englo ei avangin Pathian hnathawh ti che suh. Thil zawng zawng a thianghlim ngei mai. Nimahsela a englo eiin mi a tih tluk chuan a eitu tan sual a ni. I unau tlukna tur a nih chuan sa ei loh te, wine in loh te, thil eng pawh tih loh a tha a ni. Rinna i neih chuan i neih chu Pathian hmaah nangmah chauha hriatin nei mai rawh. Mahni tha tih kawnga thiam loh inchantir lo chu a eng a thawl e. Amaherawh chu ringhleltu in a ei chuan rinna a ei loh avangin thiam loh a chang a ni. Eng pawh rinna lova tih chu sual a ni si a. Bung sawm pangana mahni lawm zawng ni lovin midang lawm zawng zawn tur. Chutichuan keini mi chak te hian mahni lawmna zawng lovin Mi chak lo te chak lohna te chu kan tuarpui zawk tur a ni. Mahni veng te tihsawt nan an thatna turin tih lawm i tum theuh vang u. Krista pawh chuan mahni lawmna a zawng si lo. Nangmah hautute hauna chu ka chungah a tla ta a tih ziak ang khan a ni zawk. Pathian lehkha thua chhelna leh thlamuanna hmua beiseina kan neih theihna turin hmanlaia ziak apiang te chu keimahni min zirtirna turin ziak a ni si a. Chutichuan kan Lalpa Isua Krista Pathian leh a Pa chu thinlung hmun khat leh inthuruala kan chawimawi theihna turin chhelna leh thlamuanna Pathian chuan Krista Isua sawi angin a rilru hmun khat phu tawnin awm tir che u rawh se. Juda te leh Jentail te tan chanchin tha. Chuvangin Krista chuan Pathian tih ropui nan a lawm che u ang bawk khan inlawm tawn rawh u. Hei hi ka sawi chu a ni. Thlahtute hnena thutiam te kan tih nghet tur leh a khawngaihna avanga Jentail ten Pathian an chawimawi theihna turin Pathian thu a dik tih hriattir nan Krista chu serhtan te rawngbawltuah a lo awm a. Chuvangin Jentail te zingah chuan ka fak ang chia i hming chawimawina turin hla ka sa ang tih ziak ang khan. Tin, nangni Jentail zawng zawng te u, a mite nen lawm rawh u a ti leh a. Tin, nangni Jentail zawng zawng te u Lalpa chu fak rawh u, Mi zawng zawng pawhin amah fak rawh se, a ti leh a. Tin, Isaia'n Jesaia zungzam chu a awm ang a, Jentail te lala awm turin a lo chhuak tur chu a awm bawk ang. Ani chu Jentail te chuan an beisei chhan ang, a ti leh bawk a. Thlarau Thianghlim thil tih theihna a zarah beiseina innghah inngah theihna turin Beiseina Pathian chuan inrin avangin lawmna leh remna tinrengin tikhat che u rawh se. Paula tirhkoh a nih chhan. Tin, ka unaute u, nangmahni chung thu chu nangmahni ngei thatna in inkhat a, finna tinreng in ngah a, in inzilh tawn thei bawk tih keimah tak pawhin dik takin ka hria. Nimahsela Jentail te zinga Krista Isua rawngbawltua ka awm theihna turin Pathianin mi pek khawngaihna avang hian hriatpui tur cheuhin khawimaw kar karah huai deuhin ka ziak a ni. Ka Jentail hlan te chu Thlarau Thianghlim tih thianghlim an ni a, lawmtlak an nih theihna turin Pathian chanchin tha kawngah puithiam hna ka thawk a ni. Chutichuan Pathian lam kawngah Krista Isuaah chuan chhuan tur ka nei a ni. Zen Kristan Zentel te aiawh tir turin thusawi leh thil tiin chhinchhiahna te leh thil mak te hmanga thil tih theihna leh Thlarau thianghlim thil tih theihna a keimah min hmanga a thil tih te lo chu engmah ka sawi ngam si lo va. Jerusalem khua leh a vel ram atangin Illuricon ram thlengin Krista chanchin tha chu ram tinah ka hril kim tawh. Keimah mi hmanga thil tih chu chuti ko chu a ni. Ani midang lungphum chunga rem chho ka lo nih loh nan chanchin tha chu Krista hming lam tawhna hmunah hrilh lovin a chanchin la hrilhna ngai loh mite chuan an hmu ang a, la hre ngai lo te chuan an hria ang tih ziak ang khan hril ka tum zawk thin a ni. Poland Rome khua tlawh a tum dan. Chuvang tak pawh chuan a ni inhnena lo kal ka thulh fo thin ni. Tunah erawh chuan heng ram velah hian thawhna hmun reng ka nei ta lo va, kum tam tak chu inhnena lo kal chakin ka awm tawh bawk a. Spain rama ka kal hun hunah kal pahin hmuh chu ka beisei si a, nangmahni pawl kham deuh zet ila chu lama kal ka kalnaah chuan nangni ho mi zuk thlah ka beisei bawk a. Tunah erawh chuan mi thianghlim ho rawngbâwl turin Jerusalem khuaah ka kal rih dawn a ni. Makedonia leh Akaia rama mite chuan Lungni takin Jerusalem khuaah mi thianghlimte zinga retheite tan sum an thawhlawm tawh si a. A ni, lungni takin an ti a, an lakah an ba reng bawk a ni. Zentel ten an thlarau lam thilte an tawmpui si chuan khawvel lam thil anmahni chhawmdawl ve thung a tul reng a ni. Chuvangin chu chu ka ti a, rah pawh chu anmahni fel taka ka hmuh tir zawhin nangmahni tlawhin Spain ramah ka kal zel ang. Tin, in hnena ka lo kal hun chuan Krista malsawmna famkim puin ka lo kal ang tih ka hria. Unaute u, in mi tawngtai saknaah chuan Judai rama ringlote laka ka him theih nan leh Jerusalem khua tana chhawmdawlna ka ken hi mi thianghlim ho lawm zawng tak a nih theih nan mi tawngtai pui hram turin Lalpa Isua Krista leh Thlarau Thianghlim hmangaihna in ka ngen chiam a che u. Pathian remtih anga hlim taka inhnena ka lo kal a, kan harh tlan theihna turin a remna Pathian chu in za a hnena awm rawh se. Amen. Mimal chibai bukna bungsawm parukna kan farnu Phoebe Kenkriai khua Kohhran ho rawngbawltu hi Lalpa hminga mi thianghlim te ang bawka in lo lawmna tur leh in puih a ngaihna apianga in puih turin hmel hriat tir cheu ka duh a ni. Amah ngei pawh hi mi tam tak puitu a lo ni thin a, keimah ngei pawh mipui a ni. Priskili leh Aquila Krista Isua ka hnathawhpui ka nun chhanhim nana nghawng dawh te kha chibai mi buk sak ang che u. Kei chang ni lovin Zentel Kohhran ho pawl zawng zawngin anni hnenah chuan lawmthu an sawi a ni. An ina Kohhran inkhawm ho chu chibai mi buk sak bawk ang che u. Ka duh tak Epaineta, Asia rama Krista ring hmasa ber kha chibai mi buk sak ang che u. Mari in tana thawk rim kha chibai mi buk sak ang che u. Ka chipui Andronika leh Junia ka tanpuite kha chibai mi buk sak ang che u. Anni chu tirhkohte zinga hmingthang tak an ni a, kei aia Krista a awm hmasa zawk an ni a. Amplia Lalpa a ka duh tak kha chibai mi buk sak ang che u. Krista a kan hnathawhpui Urbana leh ka duh tak Stakua kha chibai mi buk sak ang che u. Krista a mi tak Apelia kha chibai mi buk sak ang che u. Aristobula chhungte zinga mite kha chibai mi buk sak ang che u. Ka chipui Herodiona kha chibai mi buk sak ang che u. Narkisa chhungte zinga mi Lalpa awmte kha chibai mi buk sak ang che u. Tufaini leh Trufasi Lalpa a thawk rim thin te kha chibai mi buk sak ang che u. Duh tak Percy, Lalpa a thawk rim em em tawh kha chibai mi buk sak ang che u. Lalpa a thlan Rufa leh a nu, ka nu ve bawk kha chibai mi buk sak ang che u. Asunkrita te, Flegona te, Hermia te, Patroba te, Herma te, An hnena unau awmte nen khan chibai mi buk sak ang che u. Filologoa leh Juli nen, Nerea leh a farnu nen, Olampa nen, an hnena mi thianghlim awm zawng zawng nen khan chibai mi buk sak ang che u. Fawh thianghlimin chibai in buk rawh u. Krista kohhran ho zawng zawngin chibai an buk a che u. Fuihna hnuhnung, Tin, unaute u, zirtirna thu nangmahni zir loh lama inthenna leh tlukna siamtute chu veng tha leh veng tha tur leh hawisan turin ka ngen a che u. Chutiang mite chuan kan Lalpa Krista rawng an bawl lo va, anmahni pum rawng an bawl zawk thin a, an kam that leh an kam thiamin mifing lote rilru an bum thin. Inawizia chu mi zawng zawng zingah a thang chhuak ta si a, chuvangin nangmahni chungthuah ka lawm a ni. Amaherawh chu tha lamah chuan infin a, sual lamah infin loh ka duh a ni. Tin, remna Pathian chuan inke phah hnuaiah Setana chu a rawn rah pherh tir thuai ang che u. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu inhnen a awm rawh se. Ka hnathawhpui Timothea leh ka chipui Lukia te, Jasona te, Sosipatera te hovin chibai an buk che u a, kei Tertia he lehkha ziaktu hian Lalpa hmingin chibai ka buk a che u. Keimah leh Kohhran ho zawng zawng thlen in pa Gaia chuan chibai a buk a che u. Khua a sum enkawltu Erasta leh a unaupa Kuarta chuan chibai an buk a che u. Ka chanchin tha leh Krista thuhrilh angin thuruk puanna ang hian chu thuruk chu chatuan ata a inthup thin a, tunah erawh chuan tih lan a ni a, rinna chu an lo awihna turin chatuan Pathian thupek ang zelin zawlneite lehkha thuin hnam tin hnenah hriattir a ni tawh. Nangni ti nghet theitu Pathian finga chauh hnenah chuan Isua Krista avangin chatuana ropuina awm rawh se. Amen.